Kan ram lei hnuai hi oil in a khat tlat a ni. Hetah tiau ruih tiau luiah tiau chhak lampang pawh chuti vek tho chu a ni a. Uar lutuk maia Mizoram te lip oil lipui chunga lang anga sawi vak vak te a him lo. Tun zirtawp ni kal ta khami khanin kan hruaitute an lo leng a, hei i tlin zawh loh mai te hi thil hlauhawm a nia, chuvangin i inhnuk dawr mai dawn em miang an rawn ti a, e chuti anih chuanin Mizo pa kan nia, Hotuten tlin loh min hlauhthawn pui chuanin kan inhnuk dawk tur alawm ka tia ka lo inhnuk dawk ta a ni. Block khanin khatia bial viltua min han ruat hnu khan Pu Duhawma hianin a bial hnih nan min hmang mai rawh se tiin headquarters ah thu an theh lut a. Khang te kha chu tlin zawh an rin loh vang te pawh nianga a chhan kha kan hre vek lo va. Amarawh chu keini han hriat tawkah chuan a mipui lamah chuan a mipui leng lak lamah chuanin ah min han duh lohna leh tlin loh han rinna pawh a awm lem lo. Beisei ve e ah ka tlin ngei ka ring a, ah thenkhatin a tlanchhia te min han ti a, a tlanchhiat lampang thil a ni lo va ah. Ka inhnuh dawh chhan hi chu kan hmanhmawh dana inchen lo deuh te pawh niin ka ngai mai a. A chhan chu November thla tawp lam hma hi chuan kan inthlang dawn lo tawp a, chuti anih chuan thla li tha teng tawng hi campaign na hun a la awm a. Chutah chuan dik taka kan campaign a, Pathian hriatpui tlaka kan campaign chuan ka tlin ngei ka ring a. Bial viltu atanga inhnuk dawk tura an tih chungchanga lungawi lohna a nei loh thu leh party danga luh tumna a nei loh thu sawi a, an party inrelbawlna chungchang zawhna chu chhangin Pu Kesap Danga chu a tirte atanga zpm din chhuaktu awm lo ta zpm awm tirtu a ni a, Working President nia office a enkawl lai kha chuan a felfai a. Tun hnua President-in a hna a thaw leh theih hnuah erawh eng eng emaw thil chu a awm ta em aw a tih thu a sawi a ni.